Mihring hianin beihna an tawn hian an insawifiah ve te ngai thin a, court rorelnaah pawh chutiang tho chu a ni. Khinna, inhekna awmin a heka te khan insawifiahna hun an nei thin a. Chutiang deuh chiah chuan hei tunlai kan political issue vir vel hi inbeihna nasa em em mai a ti mai teng a, amaherawhchu tunlai te hi chu zia ve deuh tawh emaw chu tih theih a. Facebook han luh te pawh hian post hi lo awm tuar zel mai a pawh ni se ah heng hrang hrang te hi thenkhat chu ni lo baksak lutuk ang chi ang te hi chu an insawi fiah ve te pawh hi a ngai ve thin a ni kan sorkar lai te pawh hi engpawh ni se tun tumah hianin Puiv Rodingliana MOS Minister of State thusawi kan thlir in kan ngaithla ho dawn a ani pawh hian rawn sawi ve deuh fak fak dawn a ni engpawh ni se in ngaithla teh ang. Tawngtai pawlin Pu Sanglura chhuah hmain kan ti lawng lawng ange kan tih tawh ania. EOB pawn min pass tawh a, kan ti har khawp mai a, kum thum hnuah hei kan thahnem ngaiin kan thlak a, i ram lo thleng rawh se tih hi kan zpm mi zawng zawngin kan lung a len a, keipawh ka lung min len a. He thu hi kum 11 kal ta khanin niza tawngtaina kan nei a, chuta tanga Pathian ina Vawiinni kan din theihna tur atana min hruai luttu pakhat a ni a, Thy kingdom come han tih hi i ram lo thleng rawh se tiin let a, i lalram, kingdom hi chu lalram a nia, kingdom come tih lai hi a Mizo tawnga kan dah dan hi a mil lo deuh hlek em aw tih te ka rilru lo awm mai mai a. Kan zpm din tir atang hianin Pathian ram hi kan sawi nghal char char a, Pu Hminga te hriat thiam loh zawngin. Engkim mai hi Pathian avang a ni tiin kan sawi thin a, Sangni 14, 15 chho velah te hna kan han thawk a, chuti chung chuanin tawngtaina lamah te kan kal a, chuan 15, sawm kum tawh 16 velah hei kan President te nen hianin meeting hi vawi hnih, vawi khat emaw chu min rawn sawm ve a, 70 vel atangin kan inbak barh chho ta a, vawiinni kan thleng a, chuta vawiinni min thlen tirtu chu i ram lo thleng rawh se tih hi ni. Kan thinlungah pawh nen a, kan ramah pawh hian Pathian ram lo thlen hi pawimawh hle a, chu chu thuma ang deuhin kan han sawi duh a, vawiinnia hun ka nei dawn tih kan hotuten min han hrilh khanin ka hun neih tur hmasak kha Delhi-ah kan kal a, kan inzai a ni a, hun remchang i neih i hun nei remchanah min rawn hrilh dawn hian tia vawiinni tak mai kan hotuten hun remchang min han pe hi kan Minister zawng zawng te lunglei lama an kal remchan hlanin kei ka hrisel lohna avangin nilenga motor chuan ka la huphurh deuh vangin ka pha a, vawiinni a hun tha tak mai kan nei hi a significant in ka hria a. Ni sarih thla khat thawh tan ni tak mai kan han thawh tan ni tura hun kan hmang hi lawmawm ka ti a, sawi ang khan ni za tawngtaina kan hman hi ni sarih thla sarih a ni a, tun chawlh ni ang kha a ni a. Khata tang khan Pathianin ka rilru ah ram hmangaihna ah min hruai lut a, a hma chuanin thlarau hmangaihna te, mahni chhung hmangaihna te ah, mahni kohhran hmangaihna te theitawp kan chhuah thin a. Amaherawhchu khami hun atang khan Chu mai chu duh tawk loin ramah Pathianin min hruai lut a, vawiinni min hruai thleng a, chu chu vawiinnia ka thusawiina atan pawh kan han sawi hmasa duh a. He hun ka nei dawn ka tih hi hriat khanin ka tawngtai a, chuta ka thu lo thleng chu Josua bung thum chang li, tun hmain he mi kawng hi in la zawh ngai si lo a tih hi ka rilru a lo lang a ni. Vawiinnia zpm hian kan zawh ngai lo kawng sawrkharna te kan han zawh hma kan han lai kan han zawh ve tan ta a. Kan mla thenkhat pawn ruling ni ka thiam lo, opposition sawiin ka la sawi a te pawh kan la ti a ni. Minister te pawh hian kan thusawi tam takah hianin a sorkar lam mah support ai mah mah hianin a ni lo lai han sawi te pawh hi kan rilru in a la awm em aw tih theih te pawh i la ni. Chu chu vawiin kan dinhmun a ni a, hei kan hotute an ziak rawh tia ziak hi ka ti ngai lo a, mahse an ziak ve a. Pathian hruaina in mipui khawngaihna zarah kan beisei leh kan nghah ram chu kan han thleng ta a. He kan sorkar thar hi thinlung thar nen lo chuan kan chhawm nung zo dawn lo a ni. Sorkar thar kan tia kan thinlung a thar leh si lo chuan keimahni ho hi ti tla theitu tur kan ni. Pawn lama min min ti tla dawn lo. Chuvang chuan thinlung thar nen he sorkar thar hi kalphung thar mipui sorkar tia kan vuah hi thinlung thar nen sorkarna thar nen hma kan lang a. Chu chu dan anga kan kalpui a ngai. A nih loh chuan keimahni hi tuartu ka ni dawn. Keimahni lam chauh hi ni lo, Zoram mipuite pawh hian He kalphung thar hi kan chiang lo em em mai a. He kalphung thar kan chian lohna chhan chu kum 37 chuang kalphung pangngaiin kan kal a. Chu kalphung pangngai kan kalna ah chuan enge tih tur, enge tih loh tur dan a awm a ngaihdanin kan kal a. Chung zawng zawng chu vawinia hianin he sawrkhar thar in chhawm luh tum mi tam tak kan awm. Chutih rual chuan kan sawrkhar a nih vanga sawrkhar thar a nih vangin sawrkhar hmun a thar nghal duk duak lo. Sawrkhar hnathawk an thar nghal vek lo. Keimahni pawh vawinia chuan kan office ngai kan la thu. Chutih rual chuan kalphung thar tlangautute hian khawi tang nge bul kan tan dawn thinlung tih thar a ngai. Mipuite pawn tawngtai nena min dinpui loh chuan kan ram hi a ngaihtuah awm hlein ka hria a ni. Vawiinah hian Dema han indeu hman puh kan la ni loin ka hria. Kan budget kan hmang tan dawn chauh a, a thente phei chuan kan la hmang lo a ni. Kum nga mai i thlir lo anga vawiin a rawn kal khawm te hian kan policy anga kan kal a, Kalphung thar anga kan kal tak tak chuan Joyti Basua sawrkhar ka pei tawh lo tia CM a nih thleng a mipuiin an nawr ang khanin Zoram mipui hian min la nawr ang tih hi ka ring tlat a ni. Amaherawhchu chu thinlung thar lem lo a, kalphung thar lem lo kan kal chuan kum thum hi a rei viau mai thei ni. Chuvang chuan kan kalna kawng hi kalkawng thar a ni a, he kalkawng thar kan kalnaah hian rah pel leh eng emaw te pawh a lo awm a ni maithei. He ram siam tha a tung ding tur hian vawiinah chuan kan kutah Lalpan a dah hi tih hriain chumi chu theihtawp chhuat chawi mawia tung ding turin ka inchah duh a ni. Hei Saski chungchang hi Kan hotute hian an sawi technical lutuk a kan man loin ka hria a, Saski chungchang hi mawl mang deuha an sawi ka duh a, mi tam takin Saski chungchangah hianin in ti lapse ami an ti a tiin min zawt thin. Ngun taka han ngaihtuah chuan he Saski chungchang, Saski 23, 24 hi Council a Council of Ministers ah pawh kan sawi tawh a, a bul thum atangin han sawi ta ila, he project a hi 2024 ni 6 zirtawp ni ah AA leh ES Finance atangin PWD Department in an hmu a ni. AA ah nuai 5814 an hmu a. ES ah nuai 2405 leh 8600 an hmu a ni. Zirtawp ni ah ES an hmu a, AA nen. Monday zirtawp ni chawlhni, inrinni chawlhni thawhtan ni kua ah inthlan an puang leh a ni. Model Code of Conduct in min phuar nghal. Ni khat chhungin hna hmun sawm mi 47 hna an pe a ni. Engtin nge an tih hman? Ni ruk chhungin chung chu an ti fel a nih chu. AAA leh ES an hmuh rualin an ti fel nghal a. Dan tlangpuiah chuanin Finance in ES an pek atang hianin paper work an ti fel a. Chu paper work an tih fel hnuah chuan tender call turin hma an la tan thin a ni. Amaherawh chu hna 270 chuang hna lian tak tak vaibel chhe tel an sem a, engtin nge Model Code of Conduct phuar hmain an tih fel hman tih kha ka ngaihtuah. Mnf sorkar khan chak hle mai an fak awm a ni turu. PWD lam te ka hmelhriat kan han zawt a, eng hna nge khawi lah nge hna tiin kan zawt a, a lian apiangin an hre lo a ni. Ka zawh len leh an hre lo lian a, a te in an hre deuh a, a then chuanin thil nih phung kha a ni tawh lo hrim hrim, a bilah khan a tho tawh lo hrim hrim a ni. Ni rukah ES an hmu a. Nikua ah inthlan an puang leh tiru. A hun a awm lo reng reng, inrinni leh chawlhni office chawlh a ni bawk sia. Model of Model Code of Conduct in a phuar a, khang reng reng kha khawih a phal tawh si lo a. Pathian ang deuh a nikhat chhungin lo awm rawh se tia awm ang mai hi niin ka hria. Chuvang chuan thil kha a fel thei lo a ni. PWD department kan zawt a an hre lo a, bialah campaign turin kan han lut chho a, kan zawt a EE te, SDO te JE te an hre lo. Amah chu party lamah kan zawt a, khawiah nge hna an sem? Ni dangah chuan PWD office atang te, Department Office atang ten an sem thin turu. He Saski hna hi chu maw an semna chu Block President sitting room ah a dar an phawk a, a khua in an hawn a, a nuai tel in an in hawn a, Unit President tap chhak zawl an lo chansawm leh a, a sing tel in an insem leh a ni. A hna ah chuan a ziak kan nei vek a, chumi road chumi road atan chuan chumi construction atan chuan chumi chuan chumi chuan a hmuang tiin vaibel che 25 te vaibel che 18 te an insiam darh a, amaherawh chu a ziak leh a tak pakhat mai mil lo a ni. Ka bial bik han sawi ta ila JE ka zawt a hna hre lo a. Tuna mi zet chu a va Frank ang reng ve tiraw? An ngaithla nawn leh lawk teh ang u tuna mi kha. An Saski sum lo hmanna. Ni rukah ES an hmu a, ni kuaah inthlan an puang leh tiru. A hun a awm lo reng reng, inrinni leh chawlhni office chawlh a ni bawk si a. Model of Model Code of Conduct in a phuar a, khang reng reng kha khawih a phal tawh si lo a. Pathian ang deuh a ni khat chhungin lo awm rawh se tia awm ang mai hi niin ka hria. Chuvang chuan thil kha a fel thei lo a ni. PWD department kan zawt a an hre lo a, bialah campaign turin kan han lut chho a, kan zawt a EE te, SDO te, JE te an hre lo. Amaherawhchu chu party lamah kan zawt a, khawiah nge hna an sem? Ni dangah chuan PWD office atang te, department office atang ten an sem thin tiru. He Saski hna hi chu maw an semna chu Block President sitting room ah a dar an phawk a, a khua in an hawn a, a nuai tel in an in hawn a, Unit President tap chhak zawl an lo chansawm leh a, a sing tel in an insem leh a ni. A hna ah chuan a ziak kan nei vek a, chumi road chumi road atan chuan chumi construction atan chuan chumi chuan chumi chuan a hmuang tiin vaibel che 25 te vaibel che 18 te an insiam darh a, amaherawh chu a ziak leh a tak pakhat mai mil lo a ni. Ka bial bik han sawi ta ila, JE ka zawt a hna hre lo a, an unit president chuan KM kua laih nan cheng nuai sarih an dawng a, KM kaw laih nan cheng nuai sarih an dawng a, mi panga hna a pe a, darkar 18 JCB an hire a chu pawh an la ba zui a vawiin ni thlengin a bak kha insiam turin an ti inti a. Chu pawh an la ba vek, pawisa pakhat mah an hmu lo. A hna sem dan hrim hrim pawh kha a dik lo. Technical dawn vein ka sawi dawn lo, mawl dawn ka sawi dawn. A kalphung kha a dik lo zawn a mipuiin kan hriat a ngai chhungin khawm pawh ni se. A semna tur hmun kha Unit President tap chak zawl a sem tur a ni mi. Sorkar pawisa a ni a, sorkar property a ni a. Khaw dangah kan va kal leh a, chumi leh chumi khaw inkar KM 13 lei tur an ti a, nuaih sawm pakhat awm a, nuaih sawm pakhat a awm a, mi pakua in insem tir leh a, an EE ka han phone a, kan hmelhriat te a ni, hei ka bialah chumi chu hna awm anga tinge inthlan puan tawh hnuah in pek ka ti a, Kan hre reng reng hleinem an ti a ni. Anni chuan inthlan puan tawh hnuah JCB nuai khat leh si ngaiin an hire a, KM 13 lai turin engtin nge nuai khat leh si ngai in KM 13 kha lei zawng aw ka ti a ni. Chung pawh chu nuai te te nen insem leh a ni. Kha ang kha Saski kalphung a ni a, a awmdan chu a ni a. Kan han zir chiang a, kan CM kal ta bialah khan hna 11 an lo inpe a ni. Hming 11 in a amount pawh hi a chhe lo khawp mai. ES hi nuai 1086 an hmu a, tin AA phei chuan hmu nem khawp mai, nuai 3917 an hmu a ni. Tlakpui atan chuan a ui awm turu. Sorkar thum kha ti zat sum kha an hmang a, a sawi uar deuh phei chuan kan bialah chuan ruling garage thlengin kan black top a ti. Chutiang ang chuan hna an insem a nih chu. An duh duh an thawk a, an duhna lai lai an bel a, amaherawh chu a ziakah chuan chumi kawng laihna tur, chumi in sakna tur, chumi chumi pavement na tur tih a ni a, pavement na turah te khan ka bialah chuan step te chumi leh chumi inkar tih ten an sem a ni. Ka bial bak ka hre chiang vak lo a bial dang chu mahnia kan inkawm a. Chhim lam bial, in bial chu la zia awm a nih chu, ani chu keini chu pawisa hi insiam tawp a ti thenah chuan khatiang te kha a awm a ni. Chuvang chuan Saskia hianin kan inrawlh hman ve lo hrim hrim a, ES an pek kha kan hria lo a, kut hmawr pawn kan khawih hman lo a, chuvang chuan Ngun taka kan ngaihtuah hian he Saski chungchangah hian Council of Minister chuan UC pe ila a dawt leh rawn kal tur vaibel chhe zahnih chuang hi chu kan mi leh sa te tan i dah ve ngum hian tiin ngaihtuahna kan hmang a. Kan han ngaihtuah nawn leh a, dawt a UC zia ngai a, kan Minister in dawt in bul kan tan dawn a, malsawmna kan dawng lo ang a tih ka hlau kan hlau a. Van malsawmna khi a pawimawh ber. Vaibel chhe zahnih kha kan ui khawp mai. Amaherawh chu vaibel chhe zahnih mai a bul kan tan chuan, dawt a bul kan tan chuan kum nga chhung hianin malsawmna kan dawng lo ang tih kan hlauh avangin UC chu kan ziak ta lo a ni. Vawinia a lapse hian auh hi ni ta a ni. Engvang nge kan tih chuan kan Bible kan en chuan, Keini chuan Lalpa ṭihna avangin. Kan lo ti tawp lawk ang e, khati lai kha Assembly House ah pawh khanin tun Ministry hian zpm hian an sawi chiang viau mai a, works zo lo na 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 leh hna la zo lo na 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 tiang a dik lo taka tih kha kan duh lo a ni tiin a lapse chhanah khan sawi ta a, khatah chuan a lapse a la lapse lo a ni. Chuan tunah khianin Pu F Rodingliana hian a rawn sawi nawn leh ta chiah a. Hei kan lo zel din mai mai a, Pu Richie chungchangah khan hetah lehlam pangah speaker ding lampangah leh leh vei lampangah khan lek dan a awm a ni. A tlangpui thuin a ding lampangah khan NDA lampangin lehlam pangah khan India lampangin India kan tih khan state a ni lo ni aw lo hrethiam lo kan awm a, India tih chu NDA lo lampang bjp thlawp lo pawl hrang hrangin tel khawm kha India tih a ni. Hemi. India ram kan tih hi ni lo nia tichuan khata han lectern ah khanin aw dan va la tlangpui ni amaherawh chu a ni vek chuang lo a Congress te pawn speaker ding lampangah khan an va la tho a ni kha kha mi thenkhat chuanin an lo sawi sel a NDA a tan a ni an ti a NDA a ni chuang lo ve neutral a nia chutianga neutral in a lectern hman bik tur a awm si lo vang khan tikhan Khatah khan a va sawi mai a ni tih te pawh kan sawi fiah tawh kha keini pawhin amaherawh chu khami comment ah pawh khanin thenkhat chuanin kan la hre chho zel ang chu an ti a, kan la hre chho zel ang chu tiin a an tan chhan leh an tan hmun chak em em nia ka hriat a chu engtik ni emaw chuanin zpm hian an sawi lawk vek a nia neutral party anga zu awm khan duh a awn bik neih sa kan duh lo engemaw chang chuan issue base in kan kal duh a engemaw chang chuan NDA thlawp Ngaihchang te pawh hmang a, engemaw chang chuanin India lampang thlawp ngaihchang te pawh hmang a, khatah khan duh duh vote thei tur anga hlu taka zu awm kha kan duh ni tih hi an sawi a ni. Lo ngai reng mah rawh, engtik nia maw chuanin zpm hemi Mizoram MP maw Pu Richie hianin NDA lampang kalpui tur dan leh kalphung tura kha tha tih ni ten la nei anga khatah khan NDA lo support ta se. Nasa takin social media chirh thehna an tawng leh dawn chu chu lo hre lawk tawp ro tuna video lo thlir tute hian e aw ta lo lakna kha a lo dik ngei ni hi tih ang zawh en ti daih ang amaherawh chu kha kha zpm chuan an sawi lawk sa vek tawh issue base in kan kal ang tih awmzia chu dik tak chuan issue base a kal hi a that zawkna kan sawi lawk ang e Off topic deuh hlek mah ni se tuna kan video react nen hian in mil deuh na a nei a, kan sawi lawk ang a. Issue base a kal a neutral seat a zu thut a that na em em a chu dik tak chuan NDA lampang support ni ta se NDA lampang oppose zawng khanin NDA mi na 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 kha chuan a rawn sawi ngam dawn lo va tichuan India lampang lo zu support sa ni ta se India lampang thlawp ngar ngar in thil engkim kha a kal dawn a ni. Dik tak chuan tunah hianin central ah hianin sorkar lai chu kan hria a. Umm heng avang te pawh hian ih neutral hi kan hlu a ni aw eh tun kan ram chhuak ngei ngei pawh election ah reng reng hianin neutral vote in a thil tih theih zia hi kan hria chutah chuan zpm hian awn lam an neih miau lo vangin ah keimahni lampang hi min lo vote deuh a. Keimahni lampang lo support teuh a tih kha nge sawmna te pawh an dawng thei ni. Tichuan an hlu em em dawn a, khatah khan ih than bik leh tih bik nei sa run lo khan an zu thu dawn a, kha kha thatna deuh a ni a, amaherawh chu a sawi chhetu lampangina an rawn tan chhan tur leh an nghahhlelh em em tura chu kan Mizoram MP Purichi ana NDA lampang thlawp zawnga vote a thlak hun hi an ngaichang rengin ka ring tunah pawh hian tunah hian session an nei mek a ni a house ah te pawh engtik nia maw chuan khatiang support hun ka kha la nei maithei a nei lo maithei bawk a amaherawh chu chumi hun chu a sawisel tu tena an nghah reng a niang amaherawh chu chutiang hun a lo thlen hunah chuan tuna ka video hi lo hre chhuak ula an tum an sawi sa vek a ni lo hrethiam lo kha kan awm leng a buaithlak thin a tiang hi pawh ni se chutiang deuh chiah chuan tunah pawh hianin Ka lo ngaihruatna mai mai ah chuan Sasky kha ni e, ti lapse lo thei an ni a, Sasky kha ti lapse lo thei an ni. Amaherawh chu dik lo taka ti lapse lo ai chuan dik taka lapse kha an duh zawk ta a ni. Khatah khanin ih dik lo tak khan lo ti lapse lo ta se a sawisel tur ho tan khan a nuam leh tho in ka ring, an sawisel leh tho ang ka ring. Chu chu tuna an kalphung ngun taka han en hian a ni tlat a ni. A lu haithlak ve lutuk lektan pahnih lek awm a. Khati lai awt lak va ngai si ah khan eh a lo support a ni ti hram duh opposition lampang te nge ka hre lo mimal an ni nge khatiang ah khan khatiang zawnga thu lo kalpui dun awm avang khan a buaithlak ve in ka ring tuna Sasky chungchang pawh hi tuna an tih lapse lo ang chi ang hian an ti chiah seng chuan eh dikna an lo duh lo nih hi nuaih zan hi dik lo takin an sorkar chuan an la nghal mai a an ti leh duh tho ang chu chu ka hmuh dan dik tak a ni. Kan en chuan keini chuan Lalpa ṭihna avangin kan ti ve lo a ni kan ti ngam a ni. Saski chhum sum lep te chhan dik tak chu Lalpa kan ṭihna avangin kan ti ve lo a ni tih hi vawinia hian a sawi darh theitute hnenah hian kan han hrilh cheu ni. Chumi amount ah chumi chu chumi chu dik lo tih vel kha chu kan sawi thiam vak lo. Lalpa ṭihna avang hianin thu dik loin lehkha kan ziah chuan ziakin a awm reng dawn. A ziaktu pawh malsawmin a awm lo ang a, a dawngtu pawh malsawmin kan awm lo ang tih kan hlau. Chuvang chuan sum leh paiah ka innghat lo. Vawinia engatinge ruling office ah Heti lek kan kalkhawm a va han lawmawm em? Kut hnathawh kan inzirtir a, beiseina thar kan inpe a, chu beiseina thar avang chuan vawiin chuan office kan thawl ta a ni tiraw? Kan lo beisei ram kan thleng tan niin ka hria, ka lawm khawp mai. Hengte hi Lalpa min hruaina leh min awmpuina a ni. Chuvang chuan Saski sum lep chungchangah hianin kan sawi tur chu dawtin zpm hian UC kan ziak ve ngam lo a, Lalpa kan china avang zawk hian nuai vai bel che zan nih chuang hi kan hnawl a ni tih hi huai takin i sawi ang u khai tih hi kan sawm duh cheu ni. Hei a rei ta viau mai a kan kai tawi anga kan department ah kan lut ve anga printing and stationery chungchang hi an sawi ka duh a printing and stationery department te reuh te a ni a tun hma chuan a te a te in pawisa siam nan an lo hmang a ni. Lehkhabu chhutah te, supply-ah te, kan naupangte zirlaibu chhe em em a, kum chanve pawh kawm ten a daih lo a, chutiang chuan a awm thin a. Kan han sawrkhar chiah atang khan Pu Mathlan te nen meeting kan nei a, session line kan tlan chhuak a, Delhi-ah te kan zu kal a, an zirlaibu te kan en a, enge ni a chhan tih te kan ngaihtuah a. Chutah chuanin Nuai li singkua sang ruk chuang lehkhabu chhut a ngai a, a amount pawh tam khawp mai. Ni dangah chuan Paul sawm zirlai hemi in ti rawh se, Paul kaw zirlai chumi chuan chang rawh se tih ten an lo insiam thin an ti department in. Keini chuanin hun a chem bakah ram tan ke kan pen a, mahni in hal ral chungin he sawrkhar thar hi lo piang a, chuvang chuan zirna kan dah pawimawh a, health kan dah pawimawh a, Power kan dah pawimawh a, heng te vang hianin keini chuan kan ti ve lo ang kan ti a. Guwahati ka zu tlang thla a, bat ka zu dil a. Hetiang hian zirlaibu lo chhuak ta a. Kan naupang te rilru ah hianin a kawm atang hian tha rawh se kan ti a ni. Kan laminate thlap a ni a kawm a hi. Ni dangah chuan a chhung bu te hi chanchinbu ang maiin a ziakna paper hi. a pawrin a var lo a ni. Tunah chuanin private school aiin kan sorkar school naupang te lehkhabu hi a changkang zawk a, hei an en hrim hrim pawh hian a nal a nalh zak mai ni. Ruah pawn nan se a huh thei lo a ni. Chu chu zpm sorkarin zirna bul tanna atana kan pek a ni. Engvang nge Primary atanga zirna atanga kan tan lo chuan kan ram hi a chhe tawh lutuk a, kan naupangte rilru hi i din thar reng u kan ti a, a bu atang hian bul kan tan a nih chu. Chuvang chuanin kan zirlai bu te pawh kan siam tha in a phek te pawh kan ti tha. Delhi Public Delhi School aiin a tha zawk a ni. Chu chu vawinia hian zpm sorkarin naupangte kan pek a ni a, amaherawh chu buaina kan nei a, nikum ai ni chhun em ang u kan ti a, sang telin kan chhun em a. Chuti chung chuan tunah hianin a sing telin kan la indaih lo a, kan chhun awn le ni. Enge awmzia kan tih chuanin sorkar school ah mi an lut hnem tihna a nih chu. Nikum aiin kan chhun hem a, tun kumah chuan sing tel tunah hian kan chhut belh le a ni. A chhut. A lehkhabu cover kha a nia physical in kan va la khawih lo na chu kha light reflection zawng pawh khanin a tle deuh zak zak mai a quality chu tha tih kha a chiang reng mai a. Chhut man a to tawh em em a, hei hi cheng sawmhnih a kan chhut theih laiin copy nuai li ah chuan singkhat ah chuanin A let thum pawn an chhut beih tawh mang lo a ni. Kan sorkar kan loss ang a pawi lo. Rawngbawlna ata a ni kan loss ang kan ti. Chuvang chuan singkhat leh tih naupang thar kan nei nih chu a lawmawm khawp mai. Heng tin pen te, note te leh thil hrang hrang xerox copy thleng, xerox paper thleng hianin kan lo supply tawh vak lo te kan supply tha leh dawn a. Sum siamna a ni lo, sorkar sum Safe na atan leh sorkar sum revenue chhun luhna atan kan hmang dawn a, chutiang chuan printing and stationery ah pawh ṭan kan la a, kan thawktute pawh an phur khawp a ni. A ṭha zawk a man tlawn zawkin kan pe dawn a ni. Chutiang chuan ruahmanna kan siam a, power chungchang hi han sawi zauh deuh te pawh a ngai ka hria. Power hi ei tun laiin a ṭha zawk beiseiin hrui te zawk current Transmission loss ah te distribution loss ah te kan seng hnem em em a, chumi loss tih rehna tur atan chuan hrui te kha hrui lianin kan thlak a, hei hrui dum ABC cable kan hriat ang hian a ni a, chungah chuan theihtawp chhuahin hma kan la a, a lo thim zing deuh nih pawn a tha nghahna a ni tih hria mipui te pawh leh kan mite pawn a min rawn phone sek lo turin khan ngen duh cheu a, thahnem kan ngaitlang a, a thim hlek chuan veng tina unit president min rawn phone a, chumi chhan chu Ka tia, mahni ka inko khawm a, in tih thim dawn pawn in veng group ah post zel ang cheu ka tia ziah awm ta deuh a ni. A chhan chu khawi lai maw tih dawn pawn tun hian transformer 500 te kan lo tia veng hnih te a lo chawm a veng thum te. Chumi chu off angai veng khat tih dawn khanin a veng dang te kha a ni a. Chung zawng zawng chu kan split anga te zawkin 250 ten kan thlak anga ruahmanna kan siam a kan kalpui mek a ni. Hun hian min la daih lo hrim hrim a. December ah charge kan la a, January-a kar hnih chuang Delhi-ah min training tir a, kan rawn haw chho budget min tih tir a, thla khat dawn kan budget leh a, chumi zawh kan han ti tan dawn chu inthlan puan a ni a, kei phei chu hei tun thla thum chhunga ka rawn vawi khat office ta nih hi ka dam lohna nen hun hian min la daih lo ni, kan chang a ni tan hi chu kan minister te hi zing chaw ei hman hian awm ngai mang lo reng reng. Chuti khawp chuan kan tanga a rah hi kan la seng lo mai mai a ni. Chuvang chuanin kan hmalam hunah hianin beiseina thar nen kan ding dawn a. Hei billing system te pawh hi a mumal lo em em mai a, kan han zir chiang deuh a. Tun hma kha chuanin North East state zawng zawng hi data pakhat hmangin software pakhat min lo hman tir a. Kum sang ni 22 tang khan kan lo indang ve a, software thar kan hmang a. Chu software thar kan hman chu kan lo thlang sual deuh hlek a, tuna kan billing system hi duhthu a sam chiah lo a ni. Vitorsa company kan thlang a, sap, SAP, software an hmang a, hei a company hi duhthu a lo sam lo a, tender kan chhuah a, tunah hian an rawn chhang tak tak a, kan thlang ang a, kan software zawng zawng te pawh hi kan ti thar leh vek ang a, chuta kan ti thar turah chuan i chawina thla hmasa aia 20 percent a to chuanin alert a rawn inpe dawn a ni, kha billing system kha a ni. Engvangin nge 20 percent a to tih kha department ah A rawn tiang a, chu chu department in an rawn hriat tir tawh dawn chu ni. Tunah chuan sangthum chawi thin in sangkua kan chawi pawn engmah a lat a awm lo. Chutiang ang data mumal lo ah pawh chuan in hma kan la a, kan software tih turah pawh kan thlang uluk a, eng company nge tha ang, eng state in nge an hlawkpui tih te pawh kan ngaihtuah a, tender kan ko a, chu chu tunah hianin kan thlang fel tep tawh a, kan ko a, hei hi i chhang hetiang hian i rawn chhang a, engtin nge i tih dawn tiin department te ka zawh tir vek a, a chhang hniam ber thlan tur a ni a, in chhang thei e, in chhang hniam a, in thawk thei angem ti a, an thawh theihna tur kha rawn in clarify vek turin paper in ka tih tir a, chu chu tunah hian a chhana kan nghak mek a, chumi zawh chuan software thar kan tih tir ang a, chutah chuanin kan bill a kha thla hmasa aia 20% a to a nih chuanin a siamtute hnenah khanin signal a rawn peng a, a to chhan a kha an ti dawn a, chhan chu tunah hianin meter Smart meter kan la hmang thei dawn lo a, manual in kan la la vek dawn a, eng emaw number tih sual palh te pawh awm thei a, chuvang chuan khawl khan a lo chhui fiah tawh dawn a ni. Chutiang tur chuan hma kan la thih tawp kan chhuah kan tang tlang a, kan hmalakna te hi sawi ang khanin kalphung thar han ti mai la, a thawktute kha ngai vek an la nia, dar thuma haw chak tak tak te kha a then chu an la awm a ni. Chuvang chuanin dar nga haw te pawh hi kan han inzirtir a, kal hma te pawh kan han sawi a, chung chu kan bul tanna a ni a. Engkim hi kalphung thar a kal tur hianin kan sorkar hnathawk te, midang te hian an au ve lo. A au a te hian kan zirtir a ngai a, kan officer lian te pawh kan policy te kan chhiar chhuah tir a, kan kal tum dan te kan hrilh thin a ni. Chumi a nih loh chuanin a hmain ka Kan tlang au a, hei Pu RD te ho dan hian kan campaign hmasak ber chuan Kelkang atangin kan kal a, helamah hian mipui an tam deuh anga tiin Longhorn kan han dah a ni. Khang ho kha sorkharah engmah thu an nei si lo a, khawlai kan au vak vak a, public meeting ah kan sawi a, a kal lo hlir a te kha kan hnuai thawk an ni leh tawh si a. A buaithlak khawp mai a, engkim mai hi A to Z atangin kan policy zirtir sawi ho leh a ngai a, sawi zin hi a ngai khawp mai. Chuvang chuan kan tum angin hna thawk kan kan thawk chak rih thei lo a, kum hnih khat chutiang hian kan la kal a la ngai mai thei. Kan tlang auna te kha kut hnathawktute an ni a, officer te bulah hna kan thawk leh si a, helai inkar gap pawh hi a zau ve lutuk a, thingtlangah kan han kal a, Aizawl khawpui chhunga bazar na hmunah te kan va au vak vak a, an lo ngaithla mumal si lo a, a taka thawktu te office ah daih an awm si a, chuvang chuan kan officer te nen kan hotu te nen hei hi kan policy ni a, hetiang hian kan kal dawn a, hei hi in tih chuan hei a tih theih dawn lo a, hetiang in rawn tih loh chuan tiin kan inhrilh thin a ni. A chang chuanin kan inhau lek lek thin a ni. Kal dan phung an lo nei nghet tawh lutuk a, kha kha dan a maw an ti tlat a ni. A tha lo a nih chuan dan thar pawh kan siam ang tih ten kan inhrilh thin a ni. Chu chu ni mla kan nih chhan chu ni. Kum sawmthung chuang an lo kal tawh a, an file ziah dan pawh kha a ngai ang thlap a nia. Khang te kha thlak kan duh a, wording thenkhat te. Chung ang te chu vawiinah hian kan bul tanna a ni a. Theihtawp kan chhuang a, kan tangtlang a, ngailawmawm khawp mai chu policy hi a bul kan tan zel a. Tunah pawh hian hemi solar chungchangah te pawh policy thar kan duang a kan peih tawh a, hydel policy te pawh kan duang dawn a kan peih tawh kan peih hma kan la mek a, hei mipui pawisa chhun te sorkar ina bill kan pek te hi tun kum chhung ringawt pawh hianin April thla 2024 khanin Vaibel chi 81 leh Nuai 64 bill kan pe a, May thla khan vaibel chi 36 nuai 60 kan pe a, June phei kha chuanin vaibel chi 91 nuai 84 kan pe a, a vaiin thla thum chungin vaibel chi 209 nuai 70 kan pe tawh a ni. Chung atang chuanin a hma a late fee nuai mai ni loin Vaibel chhetel kan chen kan senna khanin company thenkhat chuanin kan pe a dik taka kan pek avangin rebate nuai eng emaw zat min rawn pe let leh tawh zawk a ni chu kan police angin kan hlawhtling nghal. A amount kha ka sawi ang ka tia hei kan lo an lo ziak chiah lo a inleng kan ngah deuh hlek a nimin piah lam atangin a amount pawh kha han hrilh cheu ka chak khawp mai a tlem lo a ni rebate kan hmu tawh a nih chu. Mahse company zawng zawngah kan la hmu lo. Tun hian buaina pakhat kan nei a, Tuirial Hydel Project ah khuan Vaibel chhe 200 hi hei hi chuti mi kuma In chawi loh, hemi kuma in chawi lo tiin min rawn bil ringawt mai ni kan hrethiam si lo a. A awmzia chu 2000 leh 20 vel an hawng a, 20 ah khanin entir nanin megawatt 20 lo ti ta ila, megawatt 40 hi kan siam chhuak thei a, in lei lo a an ti a, 21 ah, 22 ah, 23 ah, 24 ah heti zat hi kan loss a chuvang chuan min pek a ngai an rawn ti a, min bar a khaih khawp mai, kan CM pawh bar a khaih. Tunah hian court a kal te kan tum a, khami khan thar chhuak thiam tih pawh kan hre lo. Chu chu min rawn thin ringawt mai ni kan sorkar hi kan pe mai dawn lo tih hi ngaihtuahna chuan a lo lut a, a chhan chu dawt a tel in kan hre tlat a ni. December thla te, January te, February te chuanin megawatt 60 an ti thar thei lo a, Megawatt 40 te 20 te an thar a, chuti chung chuan a full in mi rawn bil ringawt mai te pawi dik lo kan ti a, chuvang chuanin hma kan la mek a, chungte chu i rebate kan nei har phah te pawh a ni mai thei a, marawh chu kan CM ten political ten an tiang a technical pawn chhanna kan siam a, tiang khan hma kan la a. Tin rooftop solar hi tunah hianin Zoram pumpuiah dil tu an tam khawp mai a, Central in 60 a rawn tum ang a, keinin 20 kan tum ang a, Chu chu vawinia kan sawi fiah duh chu vendor hian rawn in register nasa a, hmun hrang hrang atang pawn mi rawn phone a, VC mic ah te an lo au tir a inhren chuanin ama erawh chu kha ang kha kan pe vek dawn lo, kan approve vendor a te chauh kan pe dawn, kan approve loh vendor te hnen an lo in register a nih chuan kan pe dawn lo chu, central in a pe thei chu nih chuan kan lawmpui tho chu, state in a 20% kan pek ve tur a cheu kha Kan approve vendor atang lo chuan kan pe dawn lo cheu a, tunah hian approve vendor tur Mizo entrepreneurs kan dap kual a, sum leh pain harsa nih pawn bank loan kan tihpui ang cheu tih ten hma kan la a, theihtawp chhuahin ih kan Mizo ngeiin a an tih theih dan tur kawng kan dap a, chuan a policy in kan um zui nghal a, power chungchangah te pawh theihtawp kan chhuah a, tin tuikhuah chungchangah pawh hian tun kum hi chuan chanchin thar kan neih kan inbeisei a ni. Tuivai te. Tlawng te, Tuirini te, kawng hrang hrang hi an lo hai vur thuk tawh lutuk a, a DPR a pawh kan hmu kim thei tawh mang lo a ni then chu. Kum 20 te an lo khawih tawh lo a ni. Kum 60 te an lo khawih tawh lo a, chuvang chuanin vaivut nena then fai a bul tan that leh ngai a, tuinan bul kan han tan tha a, consultant te kan han rawn khawm a, Consultative meeting te kan han nei a, hmalak dan tur kawng hrang hrang kan ngaihtuah a. CE lo ni tawh zawng zawng te, INC lo ni tawh zawng zawng te consultative meeting neiin kan sawm a, an hun laia an thil tih hman loh te eng nge ni tul ni hriat te tiin hma kan la a. Chung chu la neih zeuh zeuh kan tum a, consultative meeting ang te pawh hlawk thlak khawp mai. Power chungchangah chuanin theihtawp kan chhuah a, kum nga chhung hi chuan hmel thar Hmu turin kan inbeisei ni tih kha vawiin rawn kal khawm te kan hrilh duh cheu ni. Commerce and Industry hi kan hriat ang khan mahni lawkah kan CM hoin Central project nena kan lo sawi angin a in link dan tur kan ti a. Industry ah term thum vel President ka ni hman a. Chuta kan rual awhna em em chu Central ah MSME scheme vaibel chhe tam tak a lo kal a, a nuai za a nuai tel mai ni lo vaibel chhe za tel kan hloh thin a. Chumi chhan vena tur atan chuan kan Industry Office ah MSME Cell awm se chutah chuan an project te leh a hrilhtu tur an ti a, kan ti thei lo vawinia chuan mahni khan MSME Cell kan hawng ta i lawm awm a ni. Chung ho chuan in va kal anga kalkawng an lo kawhhmuh cheu anga in project duh pawh An lo siampui theih lo cheu nih pawn bank ah a siam dan tur te kawhhmuh turin mi 14 central in min rawn rawih sak a ni. Chuvang chuanin central khu inhawng keini lamin kan zar zawm thiam chuan central pawisa hian industry hi kan ti hlawhtling thei ni tih hi kan hre chiang em em a. Industry nei hlawhtling tur chuan power man tlawm a ngai a, chumi tur pawh chuan theihtawp kan chhuah a ni tih kha kan hriat a ngai a. Bana kai ti hlawhtling turin Amen policy te kan duang a. Benglawn a harsa em em chumi Benglawn la duhte tara kan puih theihna turin hma kan la a, a project te pawh kan siam a, chumi mil a rawn ti duh nih chuan khatiang ang khan awlsam tein a lak dan tur kan ruahman a ni tih kha kan han sawi duh a. A chhan chu mahni in kan lo ti thang tawh lo a, central policy lo thar a guideline a lo hrang a, kan project theh luh te an rawn reject fo thin hi chumi a nih lohna tur atan chuanin Rem Cell leh MSME Cell a kha kan dah kawp a, chu chuanin kan mite harsatna pui turin theihtawp chhuiin hma kan la a, kan mitena harsatna an tawh thin a kha kan chhuih kian theihna turin tan kan la a ni tih hi kan hriat a ngai a. Tin, kan industry. Hmun hrang hranga kan nei te enkawl loin an awm nasa em em a, encroacher an tam em em a, min nek nasa em em a, chung chu vawinia chuan enge hmasa ber kan ti a, ni a hma atanga kan lo harsatna tawh kawng chungchang a ni a, a kawng kan lai lian a, a estimate ai lianin a contractor te ka ngen a, min tihsak thiam kan ti a, a bilah chuan theihtawp kan chhuang kan ti a, meter thum tur kha meter ruk ten min laihsak a ni. Black top tur kha RCC te PCC ten kan tih tir a ni. Mizo contractor te hi e he ram siamna atan chuan an lo la in pe khawp mai. A man ngaiin tlem a tling lo e KM KM thum tur kha KM hnih leh chanve te min tihsak a. A let a lianin cement in min siam sak dawn a nih chu. Chutiang tur te chu kan han zawng a. Black top black top hi chu a life time hi kum khat leh chanve a ni a. Cement hi chu a life time hrim hrim a pawi kum 15 a ni a. Chuvang chuan keini ang ram rethei tan chuan a ngai ngawih ngawih. A tuihawk luan kawr te pawh lian zawk tha zawkin kan ti a. A ruam te kan hnawh khat a chungah chuan leivung kan paih a. Industry din thar duh te tan hmun te kan pe a ni. Chutiang chuan hma kan la a, chung zawng zawngah chuanin kan kalna ngai lo a chang chuan kan kal a, sar hei chu kal dan te a ni chiah lo a ti a, ni lo pawh ni se zel tan a ngai mi khatia khatia ang khan kan ram tan chuanin vai ho pawh khuan zel an tang alawm le tih ten ka fiam thin a ni. A dan a lo dik lo deuh a nih pawn dan siam tha turin Council of Ministers ah te Cabinet ah te Assembly te rawn tiro kan pharh zel ang ka ti a ni. Chu chu ni vawinia kan awm chhan chu ni. Kan dai ngai lo kan dai a, kan kal ngai lo kan kal a, ni dangah chuan mahni ah GS pakhat a lo kal a, a lawmawm khawp mai tia enge ka ti a, nangni chu in policy in sawi in sawi a tia, nangni ka ti a, kan inthlang zo a, thla thum hnuah kan office ah kan policy kan zawng a, Kan policy awmna hria reng reng an lo awm lo a ti. Party lian tak ruling zo deuh chauh te kha a ni. Keini chu kan sorkar tan chiah policy kan officer te kan zirtir nghal a ni. Heti zawng hian kan tiang a, heti hian kan kal dawn a, hemi hi lo tih tawh pawh ni se tiin kan kal a. Kan kal ngai lohna lamah kan officer te pawh an kal a, chhura ko thlak ang a. A letling zawnga kaltir kan tum lo. Chu chu kan ram pawn a zo lo. Chhura ko thlak anga let a letling zawnga kal kan tum lo. Kal dan ngai renga kha tlem a siang danglamin tih dan thar in kan kal anga, chumi tih dan tharah chuanin thahnem ngaihna nen i ram lo thleng rawh se tia hma laiin he ram siam tha tur hian theihtawp chin ka ngen cheu nia ka lawm e.